Hebrai Sal Tlangval Bung som ni na Israel ho chol na pia chia chuan tlang sang pui mai hi oma chu tlang chu khokrokin ro hle ma se ral khata tanga han en chuan amoi chung chuang em a thaler vei vutin a khu pawau mai te chuan lung hi atileng em mai ani atlang vela te chuan hnim hring hmuh tur om lo ma se a ro rup mai te chuan atimoi hlei moti tur hi ani a he tlang hi Israel ho chuan sinai tlang ti in an kawa Mausia chuan he hmuna hian pathian kauna a hriat awangin he hmun hi muang changin a pan chawa tlang chhip a thlen chuan chhun ani to a hnuaia Israel ho chu an phum mur maya he hmuna hian pathian in Mausia chu alo beto a he hmuna chia bok hian pathian in thingkung al ang mai atangin Mausia chu a beto a chumi tum chuan ai gupta ramakal turin ati nge ani pathian in he hmuna hian Mausia laka le ami te laka arin om tur thu asoya ti chuan tuna hian pathian in alarin om reng tur thu he hmuna nge hian Mausia hnen a vek soi adu le ani Mausia chuan atong trai na hmuna thlen chuan a phekhok a phela pathian in aron biak ring tlai ni tla tur chu a thlir renga Israel le Amalek khaw anin do zo a Israel in hne na an chan hnu atang chuan kale pale zo ani chu anin mukhat so ta he anom na atanga an kalle don chuan mitinin an mani puan thwale bungrwa chu an boy puya an phemur maya ni dang anglo takin he mitrum hi chuan zo ani po in kale pate chung kwa chu aron ti pui ve ani estheri chuan zo ani lo kirle chu makhi ati em maya ma se lom tak angin alo dong songa mak ati na chu lantir lo sha matumani zo ani chuan ati ratang rengin estherin angainat lo zia chu a haimi alawa ni danga arun lui thin chu ban sanin tuna tang chuan estheri lom zong anga omve sham chu atumani zo ani chuan ai gupta ho omna lam chu awatlo kha to hle a engtin ma awatile to lo ma se ni danga awa fui ang khan tuna po ai gupta ho chuan Mausia laka hel hun tur chu an mel ru renga Mausia chuan shwai ho le du lo ma se an ma ni thuwa ho le chu an tumril ru renga ni Israel havin Amalek khaw an hne pheika chuan an hon kong lo dal tu te chu hne ta anin ngaya an hlim hle nge ani an lal nu zo ani nge po in an jing a om ve thu an soinwa ma ti hle hloma a gupta rama an kirle chuan ngai dam an ni tur thu te le tu ma sal ani lo tur thu te chu an ti tui berani a gupta raman chwa sandona law reng an om te kha tuna chuan an thengil zo to a ai gupta ram an lo chwa san mai chu a hi anin ti em ani an ril ruwa an hau to no zo ani thu soi chu acham renga chu ngei chuan helna thin lunga pe a chu ngei chuan an boral na tur kong a siam sakti tu man an che si lo sinai tlang bula phai zo zaw pui mai an thlen chuan an puan inzar turin thu an han pe a an shwai tu chhum po chu an pe lok tlanga chuan ading luah mai ani kale pa chuan a chung te hne na reilo te heta hian kan solanga Mausia le pathian anin bedon ani ome a han ti a zo ani chuan in pathian in thu a soya piang in thina rap thlak tak alo thleng je asi a tuna hian engthil rap thlak tak chu lo thleng le ang mo lo ti wata kale pa chuan tuipui sena min shwai kai te kha chat na rap thlaka ilongai bi kani mo a han ti ve nga ta kapule asipai ta tan le ka chung te tan chuan chat na rap thlak ber ani asin ani rengang chu ai gupta po khan pathian thu an oilo wang chau ani kha ani le Amalek khaw khan an oilo wangem ni engtin nge an shiat ngai lo pathian thu te oi tura ingai Amalek khaw chuan min ti chimi an tuma wangin pathian kut an tuarani kan hnam hi abora lo tur zamin tiam to a chu wangin kan tan ram abuat sai chu min shwai thleng ngei don ani annin in pathian thu tiam chu engman sheve si lawa zo ani chuan han ti le shama ai gupta rama tanga akut chak takamin shwai chwa zia tele tuipui sen min kan pui dan zong te kha an sheve ve kalom faro hne na tangin fin na khop chu an mu to ani nang po hian Amalek khaw laka chan chwa a yom hi ilung oi lo ani mo chan chuak lo cha ila chuan tuna hian tu sala emo yom to ngeyang tuna po hian sal ain ka chung chuang bikin ka shelo zo ani chuan a han ti a sal ai chuan i chang kang zokin ka ring i hmangai ber bula chuan i hlim ve po ka lo be se sin ichapona thinlung le lal chu thleng kha thengilin I thinlung chunga thudik tak ang khan omla chuan I hlim nge yang kale pa chuan zo ani kut chu alak saka alama po hnai a han tum chuan zo ani chu atal chhuaka kale pa chu rum dewin a han mela zo ani chuan
ka thin lunga thu om chu eng tin ngei hriat thei ka sal ngei hmangai ila min ti emni a han ti le nga ta kale pa chu a thin rim ve hle maya I thin lunga chapo na kha tha ani lo chuan kha chia khan ala that thwai don che ani a han ti a zo ani chu a in her ngata eng tin ma chang lo chuan apuan ina alu sana kale pa chu ading renga an pia a ni ta turin chhuma em sen vut te chu a thlir vong vong maya hemi tu khian mi pui zong zong chu sinai tlang bula an kal khom veka mausia thu soi chu ngai thlak an ngak lel hlom em ema mausia chu tlanga chuan lo kala he tlanga hian pathian in a biak tur thu te mi pui hne na soi zo chuan mi pui ho mu lai chuan tlanga chuan alon chho zela chhum zinga chuan apil bo ta a rei tak mi puin an nga nu chuan mausia chu alo lang le a mi pui chuan mausia an mu chuan an phumur mur maya mausia na kotin ngoi turin a han zap te te a ti hian thua soita a lalpa pathian chuan he thu hi in hne na puang turin min tirani ai gupta ramata shwai chhuakin tuna ka hne na ka shwai ta cheu a ti chuan tuna hian ka thu in zom chuan ka ta namdang zong zong a in ro hlu in ni anga he khovel hi ka ta ani si a ngai te u ka thu in poisaka in zom chuan puithiam le mi thiang lim nam in lo ni to don si a han ti a mausian a soi tura soi zo chuan mi pui chu an phule luai luaya Israel ho chuan lalpan ti tura min ti chu kan tinge yang ti in an awrwal ta dual dual maya heti chung zong hian zo ani le kalepa chu an ding dun renga mi pui an chin dar thlengin an oma mi pui chin dar sung sung te chu an thlir dun renga an pahnih chuan mausian pathian local le tur thu le chumi awanga mi pui te chu lo intify tur ani thu a soi te chu an ngai to a ti chuan mi pui an kal rem ta mo ti chuan an in sa seng ve ta a hemi tu khian an pia tlang sinai tlang an ti chu chumin a bo khat luk maya tlang vel chu mei al eng ang mai nan eng phuta chu mi pui ho chuan an muin an in shil chhonga an vai chuan sinai tlang chu an thlir thup maya hetia an thlir thup lai hian khoya tanga ham nge ti hriat me lawin chu tlang khok rum rum chuan to torot alo ri tamaya mi pui chu an thlabar em ema pathian du lo zong an ti anga ama nge an ma ni shem turin alo chuk don ani hi an ti hloma ma se rai tak an lo ngai chan hu po chuan engma alo lang ta chuang lawa mausia chuan pathian in biak na tur nei ti a hramaya ti chuan mi pui mu nga lai nge chuan sinai tlanga chuan mong chang in a lona tlang chip chumin a bo chuk na mun chu a thlenga chhum zinga chuan a pil bo le ta a mausia lut lai nge an mu awangin mi pui te chuan alo chhwa le mai ringin an ngak thuap maya rei fe an nga nu chuan an rin ang chuan mausia chu alo lang le to zong lo maya tlai ni tlak don chuan tam tak chuan an chin sana alo om chhun te po chuan zana chuan an chin san ve ta a mausia chu hemi zan po hian ala ron chuk le lova ni enge moza nu po chuan alo kir le ta chuang lova tu mai in tu na chuan nga ena an en to lova aboral ta nge khoya nge om ti po an ngai to lova ti chuan an ho tu pa ber bo tak sia chuan ai gupta ho chuan phun noina an zong tana Israel ho laka helzai chu an rel tu ta a Israel ho chuan ho tu an nei talova in ngain ai gupta mi te chuan tun hi hun rem chang chu ani Israel ho la chuan ho tu an nei ta si lawan ti a ti chuan an du ang chu la a an om na ai gupta ram lampan chu an rel tu ta a zo ani chuan ai gupta mi ho thil tum chu alo shelok lova anin puat cha fel thokata ti nu chawina sheve a ai gupta ho chu an phur tang hle maya an om na chuan kir tur ho chu anin mukhom ta theu maya an zinga phusaber pakhat le an ho tu deuh ber chuan chu te an kir don tak tak chuan an kalkonga shwai tu tur an pathian pakhat chu siam arot ta a ti chuan he an thil rot hi Israel havin an lo shat ve chuan hwa ta hnekin an lo lom hle maya ai gupta rama an pathian biak thin an hmule tur chu an lom em ani heng pathian lim siam tum ho ta hi aron hne na an lo kala an thil tum chu an ron shila mausia chunga thil thleng chin reng kan che to si lo an ron ti a arona hian mi pui ho thil dil chu alo pom pui ve a an rang ka chak chi le zung bun te ngun te chu ron la khoma a hne na ron da turin atira ti chuan rang ka chakin an pathian lim siam sak chu atum ta ani hetia ai gupta mi te thil tuma Israel an in nam hnoi ve ta ka chuan an thil tum chu adar zaw ma em ema
kalepa po in alo sheve thwaya hetia Israel ho po in an pathian belova siam chop pathian an biak le vai chuan an pathian chuan anon shem le ngei om si a aron hne na chuan atlan thwaya pathian hwa thu an soya hlau zia le adu lo zong an khoi chuan shem an pumpel lo tur zia te chu a han shila ma se kalepa thu soi chu engma om zia nei to lo ti chuan sebong no rang ka chaklanga siam tur chuan mitam tak chu an phusata nuai nuai mai ani mi puyan phurtlan ema wang chuan rang ka chak sebong no chu karlawa an siam peita a ada na turbika an siam lungrema chuan an hung tarwau maya an rang ka chak sebong no lem chu kalhwalin ai gupta rama an milem biak na hla te chuan an oya achangin an outwal dwal maya hetia an kalhwal zo hian he milim ma a ol zau tak lam na mun atana an zwa chuan nula le tlangwal an hmai noi rang nuai mai tam tok tak an lo lam sau maya heng lam mau hi ai gupta mi chau po ni lovin Israel nula le tlangwal te po an telve ani aring thei ang berin dar khwang le khwang chi sang te chu an vua a chu khwang rual chuan an busu saw maya an lampa chuan milim chu an vakwa thuak china kalepa chuan hanti ngaina vak a hriat bik lo wangin apuan in bulatang chuan an chet zia chu a thlir renga an zinga telve ero chu atum mi alo heng mirin omlo le helmang hau hi an thlan lampanin an liam don ani ti chu a shekiau maya pathian chu khonga ina khat po ni se helmang au chunga chuan dik takin ro arel don ti hi a she chiang em ani chutia ngun fashana a en reng lai chuan an thil mu chuan a bara khei kher mai an lam lui na kara chuan zo ani lam ve chu awa mutlat maya asamma tha ngwawa milem lam hoya rimoi rema bu ngau chung chuan ameng rang ruaya thil engine mo bola ang mai hian amit meng te chu boi no hian a shia ani kalepa chuan en reng chu ti chi nia a hriat lo awangin an lam na hmuna chuan atlan pheya mi puilam saw kara chuan a zuang luta zo ani lam lai chu awa pot ding chota adu lo chung chu panin lama chuan a pot phei thei shama puanin an thlen chuan zo ani chu a thinarim em maya engwangin nge hetia min ti ila in sir ma in min thla wat mai ro a han ti a kalepa chuan a thing nok a mi anu ithil ti hi sia em kan pathian na tho I mu zong atang te khan sia ta hun to tuna ithil ti so boral na ani so sia em a han ti a zo ani chuan min ti thai te zong tum chai lo mai te a so chuang lawang kami te tiangin keipo in thoi turin kan rama ka kir le don ani ai gupta rama khan lo in thoi man to ni ila chuan heti shepin thalera kan wak vai top lo tur kami terwalin keipo ka kir le don ani han ti le a khoya Michael don lo engwangin nge rin thei tlat lo sota bong no lim son nun na anai lo rang ka chaklom mai ani so kan pathian apin le malom alem han biak ringot po in him takin min shwai ke le don ani in pathian in thil ti theina chete po nei sela chuan in rama in mi thi te zong kha an thimi alawang kan pathian in he in pathian pui thiam ho te po mal phau takin a siam kha I thengil to emni kan pathian mai chana engtin nge hetia hela in do ngam ni tuna khi tlang chi pa khian kan ho tu mausian in anin bemek si a mausia la dam tiang tin nge shiat kan pathian thu adika wangin mani a lalpa to torot arik ni po khan ishe vela vemni khi tlang chi pa chhum te po khi pathian mel li atu chaw ani asin nangni leina omlai nge in lo ire san box si a min thla watla ni chu min dan chu tum do ting su song ho so ka ko ve chuan min ron chan an she mi alawang ikal don chuang lo ka chem te ne na tran atul ani poina top thlengin ka tang don phwar be kher ngain in siam lo sham te phwar be tlat che po ka she mi alawania zo ani chuan ka hwa che ka hlo che ka dam chungin ka hwa ang che han ti le tan ta na kalepa chuan min horo ma se ka chwa don chuang lo che nanga min hwat lo ka don lo I tharau thi thei si lo shem kum khwa kha ka ngai to azo ka ni so tai wa thi ve vai chuan I tharau chuan chatuan shem hun bak chu ma ba ka nei si lo alo ti san mia mai bok si a zo ani chuan kalepati takzet mel chwa en kara ma se kalepa lakata chu chwa tumin ala tal fat thawani kalepa chuan tun ma po in pathian in inun na a chan him thin to a tuna po hian a thui oi chuan chan himin e omang min homa la kai chuan ka hmangai che awangin ka chel lui tlat don che ani ati tlat maya zo ani chuan chutianga pathian min chan chwa ka lo hrengai hleinem min shil si lawa a han ti a ithil mu le sha da tang po khan shil kher lawin she ve thei mai lawem ni
kan pathian mangai na shil ka tum che apiangin min hoisan me azel box si a ama ring tu te tan chuan henun pia hian nun tharle duam tak ala oma chu chatuan ram chu ani chu chatuan rama chau chuan hlimna kin lo chu kan changdon ani nang point ang tiknia emo chuan ilanga event ve anga chuti huna chuan atlai lutuk to don si a ka thu soi chu oile ozong ka shelo ma se song ho laka ero swan so chuan ka chan tho don che ani milem betu te ani si a kale pachuan a hanti a hetia anti ti dun lai hian voile khata thom chu are duak maya lam le zai ho po chu tu ma an phusalo zoani le kale pachuan engti jange ni ta ti a hanan en chuan tlanga tang chuan mo swa le zo swa an milim pana lo chuk chuan mu a mi pui ho chu thil lo om takina ai ke ang mai hian an ding thu pa phunri po sha tur om lo mo swa le zo swa ron then nai chuan mi pui lo ding thu phau chuan an mit menga changot poin an thinarim hle ani ti chu an she theya miswal rorel na ma ding zum reng ang mai hian an lo ding ngoi reng mai ani mo sia chuan lungphek pahni hi aron zak ze thla a arona kyang a thlen chuan heng mi pui chunga kholo na thlen tur hian I chunga eng thil nge an ti han ti tuara arona chu akun renga hetia mi pui ma a u naw pa han ti mol phota ka wang hian phatmar dan tur adap chiama kalal pa thin urna chu al chhuak lul su se heng mi pui ho lul dan le om mo zia chu nang ngei poini sia e hen pathian siam sak tur hian min nor chiama nangla I thang na chin ka shebok si lo ti chuan an rang ka chak min pe kho ma ka ro tuya ti chuan he sebong no lem hi alo chhuak ta ni a han ti a Mausia chuan alung phek ken chuan an sebong no lem chu avom tawak maya an sebong lem chu arang the ang bera ro che turin thu a han pele a an ro tui vek nu chuan ala bang te chu an rot som tira ti chuan a dip chu an tui ina chuan a phul saka karlawa tui chu thi sen ang mai na lo sen zo tamaya Mausia chuan mi pui zong sia ta chuan he tui an in a piang in nu chon ram ai gupta an sia chwa tur thu le he ni rap thlak zia hi an sia reng tur thu te chu asoya asoi to pa chuan hei hi pathian shrem na ma hruai chau alani thu chuan atlipa Mausia chu thuilo te kal thanga mi pui zong sia ta chuan kan pathian ai gupta ramata min hruai chhuak tu lama tang zong chu kabula hian local vek ro a han ti tuara levia chi tele Israel mi pui tam tak chuan Mausia lam an bo rui maya ai gupta mi hau chu an din na ngai an ding renga Mausia chuan lalpa pathian in he thu hi asoyani in kan dei kha phoi ula voina lalpa ma a hel haute hi in that vek tur ani han ti tamaya Mausian asoi zo arwal chuan ai gupta mi hau chunga chuan Israel hau chu an zuang luta nasa takin anin beita chiam maya heti lai hian kale pachuan abula zo ani khur der ading ngoi reng chu a thliru renga tuna chuan kathu soi dik zia kha ishe to ang chumo hetia kalak shan na chan che hi tuna chuan ishe to ang kale pachuan a hanti a zo ani chuan thil pakhat chu chiang takin ka she chuak ta in pathian chu phubala tu ani a tiboral le ti hlum tu ani a hanti a